Puan bung thum sang li lo chhiarin lo ngaithla ang u. Nimahsela Sardis khuaah khan an puan te tibawlhhlawh lo hming tlem te i nei a ni. Anni chu puan var silin ka hnenah an leng ve thin ang, chutiang ti tlak an ni si a. Anni chu puan var silin ka hnenah an leng ve thin ang, chutiang ti tlak an ni si a. Lalpana thu thianghlim kan chhiar ta te kan zah tan malsawm rawh se. Amen. Sardis khuaah khan an puan te tibawlhhlawh lo hming tlem te a rawn thu Lal Isua'n a sawi kha nizanah kan zir a. Tichuan chung mite chu Pathian ina a ngaihdana kha zaninah hian kan zir dawn a ni. Lal Isua chuan chung an puan te tibawlhhlawh lo awmzia chu Pathian ina felna silhfena bel te, khawvel bawlhhlawh kai lo a siam a, Lalpa tana inserh thianghlim a, Lalpa tana enge inserh thianghlim mai pawh ni lova sual kalsan a, hneh zel a ni tin mahni tisa kheng bet a, an suang tuahna zawng zawng Krista thu awina sala an hruai thin avanga thianghlim taka Lalpa ina a tlanna chu vawng tlat tute chu Anni chu puan var sinin ka hnenah an leng ve thin ang, a ti ni. Zaninah hian Lalpa tana kan inchherh thianghlimna hi a pawimawh khawp mai ta lo. Chumi zarah chuanin amah nen hianin puan var sinin kan leng ve thei dawn tih hi helai thu atang hian a lang chiang khawp mai. Lalpa nena leng dun tur chuanin a thianghlim ang a thianghlim ve a ngai. Nangni in thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a, a ti a. Chu chu Leviticus bung 11 chang 45 ah te, tin Petera thawnkhat bung khat chang 16 ah te a sawi a ni. Chuvangin nangni in thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a tih hi thurawn a ni lo va, thianghlim tum ro pawh min ti lo va, in thianghlim tur a ni tiin lei leh van lal berin thupek min pe a nih chu. Chuan Zerina hian chu thupek zawmtute kan nih theihna tur chuan Lalpan min tanpui rawh se. A chhan chu ka unaute u, Pathian thu kan zir a, Thupuan thupuan tluka mi bawlhhlawh a rama a van rama an luh loh tur zia sawi chianna hi a enge a tam awm lo e. He lehkhabu a phei hi chuanin chutah chuan thil bawlhhlawh reng reng an lut a lut lo ang a ti tawp mai a ni. Pawnah chuan ui te, mi tenawm te, khang te kha an la awm dawn a ni tih hi Bible hian a sawi a. Chuin zaninah hian Kohhran te hnena Lal Isua thuchah hi a va pawimawh em tiro? Sardis Kohhran huang chhungah khan Lalpa nena leng dun tlak khan va han tlem em? A hming chuan an tam ve viau ang tiro? Chuvangin a sang tel pawn ni mai thei mahse khang zingah khan a za pawh thleng lo kha 50 te pawh ni thei kan hre lo khalai kha mahse tlem te tih chuan tlem te ni mai. Hmun 20 a thlen a hmun khat te pawh ni thei kan hre lo tlem te ti tlat. Chung chauh chu Lalpa nen leng dun tlak a Lalpa'n a ruat te chu nih chu. Chuvangin zaninah hian Pathian nen i leng dun em? Leng dun tura inpuahchah ngai nuna hi i nung em? Chu kawng chu i zawh em? Pathian thuin a ti rawh a tih che hi i ti em? Sim rawh a tih hi sim em? Thu awi tura min zirtirna hi kan awi em? Zaninah hian a van pawimawh em tiro? A chhan chu kan Pathian nena leng dun tur chuan sual a pawm kawp thei tlat lo. Sual kawp tlat chungin Lal Isua kawp ve thei lo nih chu a thiang lo, Lalpan a phal lo, Lalpan a pawm ve lo nih chu. Chuvangin sual hi kan ngainat tlat a, kan rilru ngaihtuahna bawlhhlawh te, kan thinlung tenawm tak te, tin kan nunphung tenawm tak te, kan thil tih chin te maw, Tih kan peih loh te kha kan peih lo reng a nih chuan hei tih sual ringawt hi kan sawi tam deuh hlek thin ka hria amarawh chu tih sual leh tih loh sual hi Lalpa ngaihah chuan sual ve ve a ni tih hi kan hriat ang. Mi in thil tha tih tur a hriat a tih si loh chuan engmaw a tan sual a ni Jakob a bung dik chang sawm. Chuan mi in thil tha tih tur a hriat a tih si loh chuan tih chu enge Pathian pawl a tha tih a hriat a pawl peih si loh chuan a tan sual a nih chu. Kuaiteng hman pawimawh zia hre reng chung sia a hman peih loh chuan a tan sual a ni tlat. Bible sang chhiar pawimawh zia hre reng chung sia chutiang hun hmang tura hun insiam peih lo reng reng mihring mu tluk tluk maw, mut thlang zawk emaw, khawvel thil, khawvel hna thlang zawk emaw, khawvel entertainment lampang thlang zawk tak hi chu Pathianin sual a ni a ti tlat mai nih chu. Pensarinah hian kan tih tur kan hriat hi kan ti an tih hi i ngaihtuah teh ang u. Pathian hnaih tur hian tunah hian ṭan lak a ngai tawh a ni. Pero Pathian hnaih tur hian ṭan lak a ngai. Chhan chu He tisa hi chuan Pathian duhzawng hi engtikah mah a ti peih dawn lo. Mut mai mai te maw a mit tleina zawng en reng te hi a thih thlengin a duh dawn he tisa hi chuan. Tisa chakna hian tawpin tai a nei lo, tin ni a nei lo. Chuvangin kha kha a tawp i nghak a nih chuan a tawp dawn lo tih lo hria ang che. Thla nei lian thlengin i mit hian khawvel thil hian a chak reng dawn a, i tisa hian tisa thil hi chak reng dawn a. Tin, i mihring hlui hian khawvel ropuina te, nihna te, sanna te khang kha a la awt reng dawn a ni tih hi hria ang che. Chuvangin khang kha kheng bet a, entirang kan tisa in a ei chak em em thlarau in a phal lo hi chu ei loh hmiah mai a kha thlarau a nung chu mai ta. A va tha em tiraw? Chawhmeh te hi tha nia. Chuan he taksa hi a duh dan dan awm tir lo tur a nia. He tisa in a chak ang apiang pek hlawih hlawih ringawt kha ni lo a nih chu. Pathian duh dan angin kan awm zawk tur a ni. He kan taksa hi chu maw Krista thu awihna chalah hian kan hruai zawk tur a ni. A mut duh chen chen kan mut tui ringawt chuanin Pathian nena kan inpawlna hun kha Setana khan min ruksak fo dawn a nih chu. A men chak chen chen kan men tir a nih chuan tih hi tunlai chhanah chuan sawi ngai tlat tawh tiraw. Meng thei em em hi kan tam a ni. Chutin zing kan thawh thei lo na chhan tlangpui chhan leh vang pawh awm lo mit chakna vanga meng kan ni deuh tlangpui. Computer a nih lo leh kan phone hi kan khawih nek nek a, kan khawih nek nek a, tul lem hlei lo ah hian kan lut kan lut a. Maw Facebook e, Instagram heng zawng zawng hi hmelma pa ina kan mut hun te kan hriselna te tin a pawimawh ber Pathian nena kan inpawlna hun min ruksak nana hmanrua te a ni tlat. Chuvangin heng thilah hian maw i awm tulna ah lo hi chuan awm suh. Zarina hi chu chu ka sawi nawn leh duh a nih chu. WhatsApp group a min dahna pial a dah luh tum ve reng mai. An tih tih ko tlanga va dah ve hian sawi tih vel hun a hek. I awmna tura Lalpa ruat ang an awm la bak kha chu chhuak la, i polite tak khan kei chu ka lo leave mai ange min hrethiam ro ti la, delete hmiah rawh chuti chu chu ni. Awm ngei ngei ngaihna tin i thlarau nun ti thang lian zawng group ah erawh kha chuan awm rawh. Pathian thu taka chawmna group ah kha chuan awm rawh. Ti ti phawlh pawr pawleng mai mai an vawrhna group ah kha chuan i awm reng chuan i ho ve mai ang. Mak a nia aw, hetiang group a awm chuanin an fiamthu duk dak lo an thawh thin zuk chhiar zuk chhiar chuan maw sawi hun hi awm nge nge nih chu. Ui ka thiante chuan chuti chuan an ti a, an rawn ti leh nup thin a chhan chu khatiang group an an rawn luh vang a nia. Chuvangin chu tha awm lohna group ah hi chuan in awm duh lo tur a nih chu. Pathian thu chawmna awm lohna group ah chuan in awm loh tur a nih chu. Hun khawral hun awm tawh lo to na teu tunah hian heng social media hi a tangkai thei viau mahse langin Satan a thang a ni thei bawk. A hmangtu hman dan a zir a ni. Aw. Media hi a tangkai lutuk Pathian thu sawi nan te hian tangkai lutuk. Ro tunah pawh hei YouTube hmang hianin heng thuchah te hi midangin an dah char char a. Umm ka channel pawh ni lo a mahse langin a neitu hian phal takin hei sermon dah nan ka lo hmang thei ngem a ti a, Pathian kan rawn ve ve a ni. Pathian rawn thlapin ti hian kan dah ta a. Umm tam tak chuan ni e YouTube kal tlang hianin lar te an khel thin. Ka hria chu chu tam tak chuan maw enge sum siam nan te mahni theh lar nan te an hmang thin a ni. Mahse khatiang kha pakhat mah awm ve lo a nih chu dah tumna pawhin ka nei lo a nih chu. Zoom ah khan kan ti leh leh chu pawh chu ka thiam lo lutuk. Media lampang hi ka chak lo a, i mahse rei inzir a ngai rawngbâwl nan chuan Covid lai khan loh thek lo in tih a ngai ta. Chumi hma chuanin live Bible study kan nei thin, a takin kan kal khawm a tiang hian kan ti thin a, tam emaw tleng emaw a buai ve hran lo a, mi pakhat lek pawh awm sela ka pan ngat ngat mai a ni, Lalpan hria e. Chuvangin lar lampang kha kan khel lo va, a pawimawh ber chu mahse langin Pathianin Thu tak hi darzau sela duh vangin tu maw thinlung an hna thawk a ni mai. Tah kha chuan Pathian kan rawn leh a, Lalpa rem i ti an dah hi kan ti leh a, engkim hi maw amah rawn chunga ke pek hi a him ber a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang kan thinlung hi Lalpa lakah hian dik rawh se. La hela mi min hria se tih rel mai mai kha chu a daih rei lo. Aw, Pathian ni loin mihring rawng a bawl a ni kha tiang kha chuan Pathian rawng bawl lo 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 rawh se. Pathian rawngbâwl chuan Pathian rawngbâwl a duh zawng a sawi a, mi ei leh ei lo a buai ve tur a ni. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw, Lalpa'n sawi rawh a tih chu sawi pawp ang a, a helin an helh awl awl ang a, a lem thein an lem ang chu. Aw, chung chuan an chhan lem pui ang. Chuvangin Pathian thu chu Pathian thu a ni a, a nihna ang khawl khawlin khan daih hriam tawn a nihna ang hian Thlarau in a sawi rawh min ti ang a, che lek mai tur. Chu chu rawngbâwltu dik tak awmzia. pawh a ni. Bible hian en vang vang ula, Tirhkoh Petera te Johana te Paula te phei chu tumah tih lawm an tum lo la, Isua tih lawm hi chu tih lawm hi an tum lo reng reng. Tirhkoh Paula phei chuan Galatia mite hnena lehkha thawn kha rawng khawp a, bung khatna kan chhiar chuan chang riatnaah chuan inhnenah hian kei Paula leh Sila leh a van la van tirhkoh te pawhin kan chanchin tha hrilh cheu lo kha chu chanchin tha dang rawn sawi sela, chutiang mi chu an chhe dawng en awm rawh se ti thuai thuai mai Lalpa chu Pathian awm rawh se. Pathian thu hi maw mahni duh dan dan a sawi ngawt chi ni lo. Ah, ngaihdan a inang lo thei lo. A ni lo, thu tak chu pakhat a awm. Amen. Chu chu ni tawp. Kha kha i pawm a nih chuan i pawm a ni mai, i pawm lo a nih chuanin i do a ni mai. Chu i thu lo deuh Pathian thu hi maw? Pathian thu hi a nawi lo. Thu tak a nia, a sawi tum hi a sawi chiang a. Mahse mihring hian pawm theih chin kan nei avangin kan duh danin kan her kawi mai mai zawk a ni. Thangdamna bo thei zei Bible pumpuiin min zirtir a, mahse rin bo bo thei lo tur ang zawnga zirtir phet tum kha chuan maw a bo theih khan pawm hlei thei lo a nih chu. Chhandam tawh an bo leh thei tur kha an pawm hlei thei lo va, chuvangin an ngaihdanin Pathian thu an ngaihdan an rilrem zawnga lak tura khan lawr zawk thin a ni. Kan hrethiam em ti khan? Aw. Chutiang bawkin rinna vang khawngaihna chhandam kan nih thu hi chiang takin hmun hrang hrangah sawi ni mahse langin Efesi bung hnih chang riatah khan a sawi chiang ber a, rinna vang khawngaihna chhandam in ni a. Aw. Nangmahni thawh chhuah ni lo hi Pathian thil pek a ni. Thil tih avang ni lo chu lo chu mi ta chhuang dang e a ti. Mahse, enge chhunzawmna thil tha tir tan a siam awmin Krista Isua chuan maw Pathianin chu chu kan awmna turin a buatsaih lawk a ni tiin min hrilh a nih chu. Chui ka unau te zik tluak a chhiar si lo khawngaihna la bawng tak a rinna keimahni tih ve lam tur sawi bo deuh ho te hi enge awmzia? Khawngaihna lai kha pawm nuam an ti a, mihring lama mawhphurhna awm ve kha an ngaithiam lo va. Chuan an duh lo leh an pawm thei lo chin a khan paih leh hmiah mai ni chu. I hrethiam em awmzia chu? Heng zirtirna dik lo ro chhuahna chhan chu kan rilrem chin chiah kan la thin. Chuta chang chuan mi zirtirna dik lo rawn chhuah. Trinity, Pathian thu hian chiang takin min chhawp chhuah sak a, mahse langin pakhat sawi tum tlat, pakhat a sawi rem tum tlat, a rem lo pawh rem tir tum tlat ho hi chuan maw Trinity an pi enge a har lutuk an ti a, an pawm hlei thei lo a, sawi fiah har em em tia chuvangin an sawi fiah thiam leh an pawm thiam zawng khan pakhat ang zawng khan sawi an tum phek mai a ni. Pa in fapa hnenah sawi ti na na na. Engtin kha ka pakhat a nih theih? A mal a ni lo hrim hrim. Pathian a mi pathum awm hi maw Genesis atanga thu puanah hian a lang a si. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nakinah chuan maw Unity pawm ho hianin thu puanah hian fa pa leh fapa an la an la hmu dawn. Thu puanah khan enziak alawm. Pa leh beram no chuan eng a ni tawh ka ti alawm. Enge kha khatah khan chiang lo awm. A van buai thlak em tiraw. Mahse lo mahse lo maw hei mihring chuanin Umm, ka ngaihdan chuan hi kan ti leh thin, chuta tang chuan mi zirtir a dik lo reng chuan. Thenkhat lain chatuan hrem hmuna ngaihsaka kan awm reng tur hi an ngai ngam lo va. A, chutiang ngaihsakin kan awm deuh reng dawn hlei rem, tikhan insual te chu an thing a, bo daih dawn alawm, an ral dawn an ti a, chatuan hrem hremna awm hlei nem an ti a, dawt chu A pawm nuam lo lai zel khan lam la bo thei lo tih te, unity te, maw khatiang khan hrang hrang kan duh lo lai lai kha maw khawngaihna chu nuam lutuk rinna kan tih ve tur chu e hahthla lutuk rinna chu sawi bo daih tur maw thiam takin tikhan an sawi bo zel a tisa hian pawm na lo ti ropui sia tawh tunge bo thei lo te chu duh lo ang a dik em? Tunge hremhmun awm lo nih te chu duh lo ang, hremhmun hi awm lo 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 se la kan ti vek ang chu. Mahse awm tlat si alawm le. Aw, e duh leh duh loh lam a ni lo. A bo thei a, hrem chatuan hremhmun hi a awm a, Pathianah hian mi pathum an awm bawk a. Hallelujah! Lalpa chu Pathian awm rawh se. Zirtir a dik hi zawng alawm. A dik lo pawh awm tih hi hriat chian tur. Chu in zanin ah hian a dik hi kan sawi sang zel dawn. He rawngbawlna hi chuan eng pawl thurin mah kan la dawn lo. Pathian thu tak bak kan zirtir dawn lo. Lalpa chu pakin kan rawh se. Tu mit mai mah kan veng bawk hek tah hian. Oh, hallelujah. Eng kohhran pawh rawn leh kal rawh se. Mahni ah pawh kohhran pastor te pawh rawn kal ve nia aw. Kohhran pastor te pawh rawn kal tha lutuk rawn kal rawh se, eng pawl pawh rawn kal rawh se, pawl lo pawl pawh rawn kal rawh se, an leng vek Pathian duh anih chuan, thu tak an duh anih chuan an leng vek. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tui hna la pial te lo kal rawh ti alawm, tah hian a inziak alawm. Aw, ka pawl pui te lo kal rawh ti khawi nge inziak? Khawiah mah inziak lo ang, tisa atanga pial anih kha. Tui ha la pial te lo kal rawh ti. Thu tak duh zawng zawng lo kal rawh tihna anih chu. Nimahsela Sardis khuaah khan an puan te ti bawlhhlawh lo, hming tlem te i nei a, amah run thlak em tiraw? Hei hi tunlai kohhran chanchin a ni ve mai. An puan te pawh khawvel bawlhhlawh kai lo siam hi chu tlem te an ni. Puithiam karah pawh puithiam lo ah phei chuan tiraw? Chuvangin engtin nge niang? Nichin lawkah pawh Pathian thuchah, Pathian thuchah dik tak a nia, Lalpa zawng nei dik tak a nia, Celestial hi ka sawi ve fo thin a. A chhan chu thlarau leh thu-ah leh kawng tinrengin a thusawi leh a thudawn hi ka fiah ve a ni. A dik em? A biblical em? Kha ka pawimawh ber. A sawi tlawh thiam tih lampang kha a ni. Mahse kawng tinrengin a inchei dan atangin a tawngkam te, a inngaihtlawmna te, Pathian ṭihna te, engkim mai a fimkhur zia te, kawng hrang hrangin a nun zia a thu ṭang vekin Lalpa min zirtir a, min behtir. Aw, fiakna a nih chu. A dik vangin a ni, Lalpana hnena thusawi hi ka sawi chhawn thin. Nihna zawng hi ka sawi lem lo tiin hria. Chu nu hnenah chuan Sap rama thuhriltu lar tak tak an rinawmna sum hnen a hralh a. An thusawi ngaithlatute chu sum siam nana hmangtute hi Pathianin a tihhlum tur thu hi hrilh a nih chu. Ui chu ka ngaithla fuh tlat a ni. Thil lawk kha ka ngaithla, ka la ngaithla zo lo a, ngaithla chhung zawng ang. Celestial-i eng nge YouTube-a a englo hi The Master's Voice a ni a, a ka lo zawng ula The Master's Voice a ni a. Oh, The Master, Master, Master's Voice. Master apostrophe S voice V-O-I-C-E i chuvangin chu chu i Pathian aw tih lai chu i engmah ka ngaihdan hi channel ah hian ka sawi lo a, Lalpan ka hnena min hrilh hi ka sawi mai a, a helh chuan an helh ang a, a pawm thei chuan in pawm ang tih kha ni mai a ni pawh a kawp mai Lalpa rawng a bawl a nih chu. Tirhkoh Paula chuanin Galatia bungkhat chang sawmah chuanin, Mihring tih lawm ila, mihring, mihring tih lawm tum em mi ka ni? Ni ila Krista bawi ka ni lo ang ti hmiah mai. Chuan Lalpa rawngbawltu dik tak chuan Pathian mit nei vang ven an nei lo. Hallelujah. Chuvangin, tunah hian maw zirtirtute hian tam tawh lutuk. Petera thawnhnih bunghnih hi lo chhiar rawh u, a thleng dik mek tunah hian. Sum siam hnan an la hmang ang cheu tih khatah khan a sawi lo vek zirtirtu der leh zawhneihna an lo chhuak ang a, chung te chuan thil dik lo pui pui an rawn zirtir ang cheu tih. Mahse maw mak lutuk chu maw Pathian hmangaih teu a dik lohna hre tur pawn maw Pathian thlarau thianghlim hriattirna leh a thu hriatchianna a ngai lo. Pathian thu hre thiak thuak tan chuan maw a dik lohna lai point out a har dawn lutuk. Hallelujah Lalpa chu takin awm rawh se. Entir Manzara Pu Tluangte chungchang ka sawi te kha a sermon ka ngaihthlak hmasak ber khan ha hi min a sawi thiam zia min min hrilh avangin leh Pathian rawn chu i ka kal angem ka va ngaithla dawn em ka ti a Lalpan kal rawh min ti avangin ka kal a tah chuan maw khawngaihna chu sawi piah lutuk mahse rinna sawi bo hmiah hmiah mai. Deuteronomy bung 30 chang 19 inhma nunna leh thihna malsawmna leh an sawi ka dah nunna thlang ro tih te kha thlang tur thlang thei ka nihna zawng zawng kha a sawi bo zel a nih chu. Bawngka zingah chuan lut ro tih pawh i duhthlanna ni lo a mi? Chuan mihringna duhthlanna hmang thei lo hi Pathian in chhandam tawh, a chhandam tawh avangin chhandam in awm dawn tho tho tih ang zawngin a zirtir a nih chu. An hlauhawm vek vek sia chu. Duhthlan theihna kan nei. Kan duhthlanna zirin nunna kan lut dawn a, thihna kan lut dawn bawk. Tu mamawh puh tur an awm dawn lo tih hi hria ang. Min khaw e min tlang dawn e hi maw automatic in kan chang nghal lo tih hi chiang ang u. A ring apiang an boral lo ti tlat. Ring lo chhandam an awm thu hi sawi mi Bible ah khawiah mah sawi lo. Chuvangin a ring te hi chhandam in awm dawn. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Min Doctor Dennis ka sawi te pawh kha aw mi tih lawm tumin an phusa a ni. Boruak siam lampang a nih chu. Pathianin sawi tur a tih leh tih lo lampang ai mah chuanin mipui mipui duhzawng sawi hlui kha a ni. Khatiang kha chuan maw thutak hi a leng tawh lo hrim hrim. A chhan chu mipui hian thutak kan ngaithla peih lo. Ka hrilh tlang tawp mai ang chu, kan ngaithla peih tawh lo tunah hian. Thubuar pawh leng kan lawm tawh tih maw thei thawn ni bung li chang khat thla a sawi ang chiah khan an beng te chu zat avangin thawnthu lam an peng zawk ang a tih kha kan dai mek tunah hian. An duhzawng sawi turin zirtirtute hnen an khawm tawh zawk ang a tih kha a thleng mek. Mak khawp asin, lu leh ka kal pawh khanin khang dang zawng zawng ho kha chu an ruai duh vek. Kei chu maw thil thil khirh khan deuh deuh sawi a ching a, ani chu an ti. Aw, khirh khan deuh deuh chu engkim enge an ti ang aw, controversial an ti. Pathian thu zawng zawng hi sawi tur a ni dawn lo ni ka lo. Amen. Mi ina mihring in a pawm theih chauh a sawi a, an pawm theih dan tur ang chauh a sawi chuan Pathian rawn bawl a ni tawh lo. Mihring rawn a bawl tawh. Pathian tih lawm tum a ni lo va, mihring tih lawm tum a ni. Amen. Chutiang mi chu an dawi tui mai a ni. Tute maw lungawi loh hian hlau tak an um dawr dawr hle. Mi pakhat pawh an ti alawm, E, Doctor Dennis chu ni sela a um zui ang an ti. Kan Bethel-na ah khan ka thusawi ah khan an lung ni lo a ni awm e, an ti tau an chhuak a. I um zui dawn lo nge min ti a, Doctor Dennis chu ni se zu um zui ang a ti a. Aw, an duh leh an rawn kal leh mai ang chu. An thu in an haw ang. An thu thu ni rawh se. Pathian thu tak ka sawi avanga an lung ni lo a nih chuanin Pathian nen harsatna an nei. Ka um zui na chhan tur hi a awm lo hrim hrim. Lalpa chu Pathian a awm rawh se. Lal Isua hnung ka sawi kei chuan ani chuan Zohana bungruk kha lo chhiar rawh. A taksa chu ei tur tak a nih thu leh a thisen chu in tur tak a nih thu a sawi a. Chu chu mi na nei lo chuan nunna nei hek lo cheu a ti a ni. A nei Lalpa chu fakin awm rawh se. Tah chuan i ti a tih Bible a inziak kha lo chhiar rawh. A zirtir kha kha mi hun thleng a hnung zui a hnung zui te pawh khan maw e tiang te chu tui nge pawm thei ang zirtir a khir khan lutuk taksa ei leh thisen in inzirtir te chu an ti a. An lung ni lo a ti. Lal Isua lakah khan lung awi lo a nih chu, lung ni lo tiin kan hrethiam lo mai thei tunlai chuan chuan an lung awi lo. An ti tau a nih chu. A tiang chu a pawm thei lo reng a. An ti. An tho an chhuak a. Chuan Lal Isua'n, Maw min rawn zui hram rawh a ti em? Tak lo mai. A zirtir a bula awm te, awm chhun te hnenah pawh khan nangni pawhin kal in duh em? A ti hmiah. A ti hmiah. Kal ve in duh em heng ho ang hian in ti tau ve duh em? Ka zirtir e khir in ti lutuk em? A ti hmiah mai ni Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Aw, um zui chu sawi lo. Auh pawh hi tum lo reng. A lung ni lo chu lung ni lo hmiah hmiah mai rawh se. Pathian thu hi ding chang dawn tho. Amen. Lalpa chu thut lam rawh se. Amen. Aw hmanzan khan pu Faktea ka sawi. A zirtirna rakthlak tak ka sawi rawn. Genesis a thei kha rul. Thei kha chu entirna chu a ni, rul a ni. Evi khan rul nen sex an hmang a ti a ni chu Eden huanah. Khawi lai khawi lai sex sex kha khawi lai nge kha lai heng ziak aw ka chhia ka chhia pawi khawi ah mah ka hmu lo a a chhan chu a awm lo Lalpa chu fakin awm rawh se chuvangin kha zirtir a khawi khawi tang rawn chhuak nge rambuai te zirtir a Evi khan rul kha sex a hmanpui reng reng lo va rulin a rilru a hneh a thei a la ei a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Aw, Pathian thu bul atang hian mi in hruai peng cheu suh cheu aw. Pawimawh lutuk. Chutiang bawkin nichinah kan sawi tawh chhandamna bo thei chungchang Pu PC Biaksiama chungchang hmani ah khan ka sawi a ni. A bo theih zia hi Bible in min hrilh chiang lutuk. Ezekiel a bung 18 chang 24 in chhiar chuan in ti a tih. Aw, bung 18 chang 24. Hnih thum atang khan lo chan ila. Mi suak sual boralna ah hian lawmna reng ka nei in mi ti lut a. An sim an dam leh lo chu a ti. Mahse chang 24 na ah chuan chuti chuan mi felin a awm dan tha chu a hawisan a mi suak sual te ka thil tenawm a tih chuan a nung dawn em ni ti. Nai lo ve. A thil tih sualah chuan chumi ang ngei chuan a thi a ti. Tin a thil tih that kha pakhat mah hriat a ni tawh lo a ti bawk. A fiam i piangthar ta ni entir nan helai sawi awm zia chu maw lo lo chhiar la lo chhiar nawn lo chhiar nawn rawh Ezekiel a bung 18 tih ni kha. Mi lo piangthar a felna kawng a lo zawh a, a zawh miah miah tichuan chuan i lo thlem ta kawng atangin a peng bo ta a nih chu tiraw? Kawng atangin a peng bo ta a nih chuan a pen bo hnuah khan e hetah hian a lo zui tawh thin sia Lalpa hi a pen bo tawh hnuah hian i miten awm te ang khan hmanlaia a pianthar hma nun tenawmah khan a kir leh ta khatiang a kir leh nih chuan Pathianin a thil tih that zawng zawng kha pakhat mah hre dawn tawh lo ho reng a ni. A kum sawm rinawm tak khan ka rawn bawl vel awm le, kan khawngaih hram ange a ti dawn lo tihna a nih chu. A thil tih that kha pakhat mah hriat a ni tawh lo ang, compensation awm ve dawn lo. Compensation Mizo a thil Mizoramah hian maw thlarau lam thilah hian awm ve dawn lo tih hi hriat tur. A tawp thleng rinawm a ngai. Thih thleng tawp ve ngai dawn Lalpa chu fakin awm se. Ni hnih khat ka pu ve sin mawle, lut tak ka ni sin tih kha a tling dawn lo a nih chu. A tawp thleng cross put a ngai, a tawp thleng a tawrh pe a ngai, a tawp thleng a la Isua tana rinawm a ngai. Hallelujah! Eng emaw chiang lo leh hetah hian rinawm lo kan tam lutuk tih hi kan hre vek. A tak pawn tiro bul tan tha em em si tih lah chuan testimony pawh sawi hluam hluam, Pathian pawhna pawh chang lam hluam. Mahse hnuah chuanin rui thle leh der si. Rawngbawlna chuan politics a lut leh daih te. In hriat chu eng kan hria lo. Kauna te bul tan that ringawt hi vanram thlen na ni lo a, a tawp thlen a ngai. In tlan siamna tlan vut ringawt hi maw crown an chang ngai lo, a tawp thleng a number one nih kha ngai tlat. Hallelujah. Pathian thu hi chiang a ni to. Chuan thil tih sual ang nge kha chumi ah chuan a thi ang a tih chuan a thi a ni mai. Pawm hrehawm ti mah la, a hrehawm a ni mai. A hrehawm khan a che se Lalpa tihna pe zawk ang che. Pathian thu pawm harsa kan tih lai pianga hi sawi mam kan tum na hi maw Pathian hma kan sawi fiah la tul dawn nia aw. A thu a thu lo ang a sawi hi a hlawm lutuk tih hi hriat tur. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Deuteronomy ah leh thupuanah hian ka thu perh chu Pathianin a hrem ang a ti. Thupuanah phei chuan he lehkhabu hremna ziak hi belh chah sak a ni ang a ti. Chu bawka thu hi la chhuak chu maw? Hei chu e ring lo em e ka pawm ve thei lo tia la chhuak a sawi duh lo a, haider tlat a kha chu van rama a chan ai lak sak a ni ang ti si. Hremhmun a tla dawn tih lai nih chu. Chiang em aw heng hi Pathian thu hi maw duh dan dan a sawi thei a ni lo tih hi chian tur. Duh dan dan a sawi a midangte hruai sual ho hi maw hremhmun an tla dawn. A hlauhawm lutuk lo tak a ni. Pastor Biakchhuana. Aw, Biakchhuan. Biakchhuana aw. Seventh pastor kha. Aw, ani pawh kha ka sawi mahni khan tiraw. An ni rin dan pawh hi chatuan hremhmun, chatuanin hremhmunah hremin kan awm dawn lo tih hi. Rapthlak tiraw. Lal Isua meuhin I kut ding a min tihsual tir chuan tan la paih rawh, kut khing hnih nei a Gehenna an mei mih ngai lohna leh an lu thih ngai lohna ah chuan chumi a tlak ai chuan kut khing khat nei vanram a lu tha zawk a ti sin. Chuti khawp chuan hremhmun hla awm zia hi kan Lalpan min zirtir laiin chatuan hremna awm lo tiin a zirtir a maw? Pathian thu a kalh kha khan i zirtirna dik lo chu. Hrethiam? Zirtirna dik lo hi a dik loh dan khawl khawlin sawi ngai tlat tawh. Dik lo deuh reuh pawh a ni lo kha kha chu. Dik lo hul hual a ni. Hremhmun a awm lo a nih chuan hremna awm lo a nia, Pathian hi dikna Pathian a ni lo tihna a ni. A thu hi dawt a ni tihna a nih chu. Chuvang hrem chatuan hremna awm lo tih anga zirtirna hi Pathian thu kalhna a ni a, Pathian do dalna a ni tih hi chiang takin i hria. Lalpa chu fak emaw se. Pathian ṭih loh kan inzirtir tihna a ni. Chatuan a hremna awm lo tih kan inzirtir a nih chuan Pathian ṭih loh kan inzirtir. Chhun a zanin chatuan a hlaisakin an awm ang tihah hian eng nge piah lo le? Thupuanah khan chiang lutuk in inzir. Hremhmun chawpin meidil ah pai a ni dawn ti leh nghal si. Aw, thutak nen hian a va inperhsan em. Aw, awm awm te pawh mi hip, aw Kristian awm awm a, mi hip tum ringawt a nih chu. Thalai te. Thu tak sawi tur pakhat mah pai lo. Aw. Thalai te hip, thalai te hip ringawt a ni. A pawi lutuk. A pawi lutuk. Eng eng nge nin zirtir in hria? Hremna awm tawh lo tih te. Eng chu tlangpui a ni. Khang ni chin ka sawi te nen kha. Dennis-a te nen kha. Hremna awm tawh lo tih hi an uar ber a ni. Frederick-a pawh hi telin ka hria chutah chuan hremna awm tawh lo. Fimkhur ang u. Chuti lo chu maw heng heng ho hian Pathian thinurna la tawng maw dawn an sim loh chuan. Thuthlung tharah hremna awm lo maw? Tirhkoh te thil tih kha lo chhiar rawh se. Anania leh Safiri chu mi piangthar dik tak kohhran member an ni. Thlarau Thianghlim bum an tum avangin Petera kal tlangin Lalpan a ti hlum hmiah. Tawngkam khatin a ti hlum hmiah. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu hremna chu kohhranah thleng tih hi hriat tur a dawt leh. Heroda chu Pathian a ni tiin mipuiten an chawimawi a, Pathian hnena chauh a chawimawina pek tur chu a pek loh avangin Lalpa tirh vantirhkohin a khawih nghal a, rul hutin a kawchhungah ei zo va, a thi hmiah. Ringtu leh ringlotu pawh Lalpa'n thuthlung thara a hrem a tihhlum nghal hi a inziak. Korin kohhranah khan Korin thawnkhat bu 11 lo chhiar rawh se hremna awm lo ti ho hian Kohhran huang chhungah khan Lalpa zanriah sacrament kha nawmnah takin thenkhatin ei puar nan an hmang a, in puar nan an hmang a, an rui thul a, thenkhatin ei tur an chang lo va. Chung avang chuan Lalpa'n khawih hlum a nei nual Korin kohhranah khan buai lo in muhil tawh tih awmzia chuan thi tihna a nih kha. E kha. Ka unaute u, hremna hi eng a awm chiang lutuk. Thupuan kan zir mekah hian a kohhran te hi hremah a bo a ni lo mi? Jezebel-i zawlnei nu in tih kha sim turin ka hriat tir a, hun ka pe a ni mahse nen sim duh lo vangin a fate nen natna khum a paih dawn a ti. Hallelujah.